Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh ila, Rogue, Chapter ten. Hannah min ngaithla teh, min be char char tawh zawk nge ka hre lo, class kan luh dawnin a kut chu ka thlah ve chiah a, ka thaw chhuak nghal hak a. Khatiang kha chu a la nep lutuk, chak loh phah nan hmang miah suh, i kiangah kan awm reng dawn a nia, ka dar tawn tawn a rawn vuan chuanin a rawn ti a. Thinrim loh ka tum alawm, thik loh pawh ka tum, mahse tinge a harsat em em pawh ka hre lo. College chhung chu ni lo se chuan ka tap chhuak hialin ka ring, Luke leh Sep te pawh chu a rawn thleng chawp chilh nghal mai a. Hannah, khawngaihin chance min pe leh rawh, inbiak kan ngai tak zet. Eric chu rawn lang ve leh hlawl bawk a, mahni tawkah rilru hreawm ve bawk nen chuanin tha tak pawn ka dawngsawng thei lo. Ka be duh lo che, ti vin thatin lehlam chu ka hawi daih a. Kalsawn vat rawh, nimina thil thleng kha kan hre vek ania, i lo hnaih leh chuanin i thi ni mai, Sep chuanin min lo ti nghal vat a. Mahse, ka tihpalh alawm, Hannah hrilh la, nimin atang tawhin biak che ka tum tih ka banah rawn vuan chuanin a rawn ti a, ka lo thing thla nghal nawk a, Jay lo thinrim tawh chuanin a hnek thal nghal tawp a, class a mite leh pawn lama awm te pawh chu an rawn hawi thup a, an phun nghal sap sap a. A aina khan ka hnek leh dawn che em ni? Thih i duh loh chuan kalsawn vat rawh, Jay-a'n a kawr awm a chham tho lawpin a nam sawn nghal dawt dawt a. Jay a lo palian bawk nen chuanin a hneh lo tak zet. Lut ang, zirlai phun ri mur mur karah chuan Sep chuan min kaiin class ah chuan min luhpui a, Luke thutna bawk kha kan pan leh a, ani pawh chuanin ka thut veleh min veng ang hrimin a rawn thu thla nghal hmak a. Sep leh Jay te erawh chu class dang an nih vangin kan hma an ding thung a. Kan kalsan ang cheu aw, engmah ngaihtuah ha lo la, i zirlai chauh ngaihtuah rawh, Sep chuan ka kut rawn hum vang vangin a ti a, a thusawi chu bengkhawn lo viau mai ila ka bu ve nghat tho. Luke i kutah kan dah nia. An ti leh sup a an chhuak a, naute lem ang maiah min hlan chhawng ang hrimin an awm a nih chu. Mahse ka himna leh ka hlimna an ngaih pawimawh vang a ni tih ka hria a, ka sawisel duh chuang lo. China ah hetiang hi i tawk tawh em? Ka chhut kun ngur lai chuanin min rawn biak vangin ka hawi chhuak vat a. Ai, China leh helai chu danglam tak zet. Kan inbiak lai takin Eric chu rawn lut a, melh pawh min melh loin a chhutna lam chu pan ding chawt a, Luke chuan a en zui vung vung a. Helai hi a nuam lo tih i hre lo a ni ngei ang, hawi kual vel pah chuan a rawn ti leh nghut a, ka bu nghat a. Hre lo, awm rei pawh ni ila nuam ka ti tak tak chuan ka ring lo, ka ti ve nghal vat a. Hey, Bawihi, i tha maw? Ka awm loh chhungin boruak hriat nuam tak tur i lo nei a ni lo maw? Rachel-i rawn lutin ka dawhkan hma chu a rawn zut phei ralh ralh a. Ni hnih vel chu college a rawn awm tawh loin ka hria. I duh tawkin min tawngkhum rih teh. Boruak ninawm lutukin min zar buai reng vang chuanin ka ti vat a. Dawhkanah chuanin ka bawk nghal vat a, Luke chu a rawn nui chhuak hawk a. Rachel-i pawh chu a kalsawn zui nghal mai a. Class lak chhung zawngin thil dang ka rilru a awm char char a, ka bawk deuh reng a, Luke lah in tih ngaihna min hre vak bik bawk lo chu ngawi rengin ka che vel chu min lo thlir tawp a. Class zo chiah tihah ka zi mar nghal chalh chalh a. Lo kal ru hmanhmawhin rawk a lo kir, mi sawi sa nia, mipa pakhat hmanhmawh zetin rawn lutin a rawn ti a, an phun nghal sup sup a. Rawk hming a lam rik takah chuan hmanhmawh zetin ka ding nghal vat a. Engtin nge i la ngaihsak thei a? Luke chu ka hnungah min rawn zuiin a rawn ti a, mahse ka chhang hman tawh lo. Helamah midang ho an tlan khawmna lam chu ka pan ve tawp a, an lo ding khawm thup a, an karah chuan inzepin ka bih ve tawk tawk a. Mahse an lian hlawm bawk nen chuanin ka en tha thei lo chu Luke-a'n min rawn pawm kang nawlh a, fiah zetin ka hmu a, mahse ka thil hmuh chuan min chhawng tak zet. Ka tihpalh min ngaidam rawh, engmah ka sawi chhuak lo ang, a mi khawih lai pa in thei leh thei loin a ti a, Rock erawh chuan engah mah ngai lo nih chu. Luke va chhan rawh! Chu pa thisen chhuak nuai tawh chu ka khawngaih lutuk vangin min pawm kangtu chu enin ka ti chhuak chap a. Midang ho lahin thela hnekin video in an lo record mai mai a nih chu. Awle, ka thusawi chu awi lutuk tak maiin min dah thla a, Rock te pahnih lam pan chuanin a kal nghal a, kei lah chu ka harh fim nghal chiah a. Ka meng nghal kawk a, engvangin nge Luke kha ka kal tir ve ringawt, lo khawih ve ta se engtin nge niang? Ka sawi zo hman chiah, Luke ṭhelh tuma a va kal chu a lo hnek ve nghal ṭhawt a. An insual ta mai, ka hlauthawng inthiam lo bawk si chu ka hawi kual nghal ruai a, tuman ṭhelh an tum bawk si lo, ka rilru chu mang ang tak zet a. Luke in a khawih let ve nangin, mahse Rock chuanin a sapat tal a ni ringawt. Ai, ka duh lo engtin nge ni dawn, ka va pan ngam bawk si lo, tiin ka hawi kual ruai a, security an lo ding tih ka hmuh chuanin ka pan nghal vat a. Ka pu, ka pu in ṭhel a ngai nia. An bula va tlan phei chuanin ka sawi nawk nawk a, Nula engtin nge ṭhelh se min tia, an buainaah te chuanin kan inbar lut a nih zawngin thih chiah kan hma bak a ni mai. Min chhan dan bang chuanin ka thinrim ut ut a. Security nih kha ka ti ta ringawt a, ka thusawi pawh chu hria angin a awm duh tawh miah lo a nih chu. Luke lah chuanin a hneh lo lek lek a, tinge sawtiang tur te chu min hnial mai loh. Nangmah ni thei ang, va kal rawh. Ka bulah Jay leh Sep an rawn ding ve nghal chat a, a thusawi vang chuanin phawk lutukin ka en hah a. Ai, ka thei lo Jay, nangmah talin tum rawh a nih loh chuan Luke saw a sawi sa tawp lo ang. An insual thawm pawh chu a ri deuh bawp bawp a, en pawk en tha ngam tawh lo zawk. I ti rem ni? Luke te lam ka melh chu keimah min rawn en a, ka bu nghat a, ka kun nghal lap a. A theih dawn lo tih hriat chuanin a tir khan min hnial mai tur a nia, kei chuan engmah ka hre lo, ka tir lui ringawt a, ka ti ta ringawt a. I thu pek a nia lawm, ka darah vuanin Sep chuanin a rawn ti a, Nangmah chauhin i beng dai thei ang, a rawn tih chuanin hrethiam lo zetin ka en a, Luke saw keimah vangin a kal a, puih ngei chu ka duh. Engtin Sep, ka chungah engtin nge ka puih thei ang keiin tha ah pawh ka hneh loh zai hriat kha ka ti ta ringawt a, I thei lutuk ang, lo kal rawh tih leh Jay chuan min kai rual a, min pawt kal nghal dawt dawt a, chang deuh tung si Luke puih duh tho si chuanin ka zui ve dawt dawt a, Rawk, tunah khan ka au ri kha a chhuak em pawh ka hre lo, Luke chu leiah a hnek chawrh chawrh a, Luke pawhin a khawih ve nasa tih Rawk hmai khem danah chuan ka hria. Rawk phei chu a hliam neih sa nen a nasa tawh tak zet. Hana! Ring leng lawngin Jay-a'n min rawn au thut a, ka phu zawk a, ka hawi phei chu midang zawng zawng pawn min rawn en vek a nih chu. Rawk chu a rum ringawt a, ka hawi phei a, min lo en ve chiah a. Khawngaihin, khawngaihin duh tawk rawh, ka ti ta ringawt a. Min melh run bawk nen chuan pangai takin ka be thei lo. Luke kawr awmah chuan thamin a thlah hnawk a. I hliam, i hliam nasa tawh lutuk a nia. Ka thusawi chu hria ang pawhin a awm lo, a kal nul nul a, midang a phun sup sup karah chuanin ka um zui ve dawt dawt a. Luik hre chhuak zawtin ka hawi phei a, Jay ten an buaipui avang chuanin gate lampanga rawk kal chu ka um zui leh ta zawk a. Let rawh! A bul ka thleng phei chiah tihah chuanin a rawn ti hmuk a, lu thing mat matin a jacket ipah chuanin ka vuan bet chawt a, duh se chuanin a tlan chhuak thei tho tih ka hria. I hliam kha Enkawl phawt ang aw, ka ti nghal sap a. Enkawltu tur ka nei. A thusawi vang chuanin ka lung hi a rawn na zawkin ka hria. Mahse, keimah ngeiin enkawl sak ka duh. Kha nu kha tinge lo lan miah lo. Ui ka duh lo, rawk eng nge thleng a? Hmeichhe pakhat hianin min rawn dam sawkin a rawn ti a. Ka sawi zo hman lo, a rawn lang chiah anih chu. An pahnih chuanin ngawi rengin an ding a, ka mittui tling pam chuanin ka en ve reng a. Lo buaipui vangin ka lawm e, mahse hei ka lo kal tawh a, keiman ka buaipui thei tawh ang, i kal thei aw? Min zah derna chhe te pawh nei loin a rawn ti nih chu. Zan inah min chhuahpui hman em? Ka bul lawkah Jay rawn ding a, Rock te pahnih pawh chu kan lam a rawn hawi ve nghal vat a. Hello, Jayden, i dam maw? Jay thlengin a lo hre vek a nih chu. Engtia reng nge an inkawp tawh ang le? He college ah hian a kal awm pawh ka hre ve miah lo. Tha tih piah lam a ni. Mi rawn kuah kher pah a tih chuanin rawk tih thi ka tum tih ka hria, chuvang chuan ka dang duh bik lo. Umm, i bialnu ni maw? Kia ka nia, polite leh hmel tak si chuanin a kut a rawn phar chhuak a, ka hming hrilhin ka chibai ve mai a. Kan kalsan ang che u, zanin kan chhuahna hun turah tih tur engemaw buaipui tur kan nei a, Jay chuan a rawn ti a. I chim awm ngaiin i la chim awm reng a nih hi, nel hmel takin a ti ve nghal a, Jay erawh chu a nui tha duh miah lo. College lamah bawk chuanin kan inzui phei leh a, hawi pawh ka hawi let duh tawh lo hrim hrim. I chap dawn em? Ka mittui tling pam chu mi rawn enin a rawn ti sup a. Ai, teuh lo, ka chap tawh dawn lo hrim hrim. Ka tia ka sawi zo hman chiah tihah chuanin ka biangah mittui rawn luang thla pap a nih chu. Vernon point of view ah kan kal dawn loh chuanin va um zui rawh. Hannah ding chunga chap chu thlir rengin ka ngaihtuahna chu ka kawm ngut ngut a. Ai ka ti leh sup. Luhlul duh lo mai teh, hreawm ti zawk chu i ni tho tho. Kia chuan min hre chiang ber ni awm fahran hianin a rawn ti a. Kia hi ka thian ni lo ka hnathawhpui rinawm tak a ni a. Hannah tih nat nana ka kawp lai anga ka hman a ni a, ka tih nat pawhin keimah zawkin hreawm ka ti zel chu nia. Kan kal dawn em? Hey, bakah i bialnu ang tura hmeichhe nu tak anga awm ve turin min ti miah suh aw, ka duh lo ania induat vel te hi ka ten te nia a rawn tih chuanin ka ner sawk a, ka sawi hmai Kia hi lesbian a ni bawk a, mahse mi tam zawk chuanin an hre lo thung. Ka lang hmai tuai zauh pahin ka ti a, Hana chap lai ka thlir reng chuan buaina ka chhuah bel mai ka hlauh vangin kal chu ka rawt ta zawk a, he nu hian tinge min tih buai hneh tak em em pawh ka hre lo, a bul hnaia ka awm chuan keimah leh keimah pawh ka intheihnghilh vek thin. Practice na hmun lam panin kan inkhalh chhuak a, zan inah ka pawisa hlawh chhuah hi Nolan hnenah ka thlen ngei ngei a ngai bawk a, Hana ka ngaihtuah lo thei bik si lo. Practice na hmun kan thlen chuan rin loh deuhin Paul a lo awm reng a, Kia erawh chu let turin ka ti a, Paul rawn hawi chu ngaihsak loin ka hmai thi vel chu ka hru mawlh mawlh a. Enge kan chanchin? Min rawn pan hnai pahin a ti a, engmah hriat tur a la awm lo ka ti hmuk. Muangchang hman i ni lo ania, he thil thleng tur hianin kum tam tak ka nghak tawh, i puitlin ngei chu ngai ang, i hlawhchham thiang lo bawk, a nih loh chuan i unaupa hmu turin ka kal ang. A rawn tih chuanin ka inseh ruh nghal tawlh tawlh a. Khatiang khan awm reng ang che i hrethiam em? Midang lakah mipa nem leh zuam awm takin awm tawh suang che a rawn ti leh hmuk a. Ka nun danah lo buai suh, Min chhuahsan rawh, inbuatsaih ka ngai, ka ti ve hmuk a. I unaupa kha a hre reng ang che, ti supin a chhuak zui a, ka thinrimna sosang tawh lutuk chu bang ka hnek nghal chawrh a, zanin hian ka chak ngei ngai. Min huain min thlah thla mah ula, ka la theihnghilh miah lo cheu. Ka tihsual siam tha tur chuanin kawng ka zawh thui tawh lutuk, ka let leh nih chuan ka phatsan chhan cheu hianin a thih phah mai ang. Ka phone-ah kum tam tak liam ta a, kan thianho thlalak chu enin ka ti sup a. Hana point of view. Jay, min hruai chhuah luih kher a ngai hleinem, ka ti buai tawk tawh lutuk che nia. Ka hma kal chu ka um dat dat a, vawiinah chhuah sawi kha a sawi mai mai maw ka tia, mahse min hruai chhuak tak tak a nih chu. Movie kan en dawn ami a tih chuanin ka bu nghat a, kan chhuak ta rau rau a nih chuanin a bula movie en chu ka chak tak zet. Jay, rawk nen hian enge in inhuat chhan? Kal pah chuanin ka ti a, a rawn nui ri hak a. Thil ho lutuk mawle a rawn ti hmuk a, eng thil chik zetin ka zawt chu a sam a rawn tuai thuak a, min phatsan vangin nui chungin a rawn sawi a, mahse a hmel chu thinrim hmel a pu tho a nih chu. A nih chuan rawk leh nang hi ka ti hman tawh chu thian tha tak kan ni thin, kei chauh ni loin Sebana, Luke, Rachel-i leh midang thlengin mawle A thusawi chu mak ti lutukin ka ding chawt a, engtin nge thian tha tak an nih thei zawk? Heti khawp hianin an inhua a, tuma'n thian tha tak an nih chu an ring kher lo ang. Mahse, kan thian thatna thutiam bawhchhiain min phatsan a, chu mai a ni lo, hnung lam atangin min bei bawk a, a rawn ti hmuk a. Enge awmzia? Rawk chuan tinge bum cheu a? Thian tha an nih chuanin rawk chuan a bum hmasa maw? Pawisa vangin mawle. Mitmu chet kual ralh pahin a ti a, a la pai dam thei lo tih a hmelah chuan a rawn lang chhuak nghal vek a. Rock chuan a thian tha te chu pawisa vangin a thlah thlam a maw? Deadly chungchang kha i bulah vawi khat tal a sawi tawh em? a tih chuanin ka lo bu nghut a. Kha game vang khan mawle min phatsan kan awmkhawm thin lai chuan mipa pakhat hnenah kan tiam a, kha game tenawm kha khel ve lo turin a chhan pawh tumah in kalsan kan duh lo. Nuna chan tam tak pawn awm tawh a, a rawn ti leh sup a. In thutiam bawhchhia in game ah chuan a tel tihna mi? ka ti leh hram a, ka thusawi vang chuanin lu rawn bu nghut a, a hmai chu a tuai nghal puat a. Thil kal tawh nih kha, kan tan chuan rawk dik tak chu thi tawh, misual leh bum hmang chiah a ni tawh, a rawn ti leh sup a. Jay, eng emaw tak vangin buaina nei anga pawisa pawh a mamawh viau a ni maithei asin, ka tih chuan nui chungin lu rawn thing mut mut a. A thian tha te kan ni a, chung chu min hrilh thei reng, mahse chutiang chuan a ti hauh lo, min hrilh ai chuanin min phatsan a thlang zawk a nih kha, a rawn ti leh hmuk a. Awle, movie en phawt ang, kan thleng fel der tur chu a rawn ti a, a thinrim piah lamah thian tha a nihna angin a rilru la na tih pawh a hmel a lang reng a. Awle, ti supin theatre lamah chuan kan inzui phei a, buaina siam an awm vangin darkar chanve ngawt nghal a ngai zui a, Jay nen chuanin kan nghak reng a. Awle, a luh thei tawh e, guard in a rawn tih chuanin rang takin kan tho chhuak a, ka mawng chu ka tuai nauh nauh a, min rawn nuih suk a, i mawng te kha khal ve deuh se chuanin a na hman miah lo ang mawle, amah zawkin mood rawn thlak tumin a rawn tih chuanin ka melh hrep a, khal ka inhmeh ve lo lutuk, ti supin ka kal nghal hmak a, ka hnung lam atangin min rawn fiam ang zuk zuk leh nghal. Awle, i duh chuanin kan haw thei reng a nia. Ka mu thlu lawp lawp chu min rawn bia a, ka thu ngil sawt sawt a. Kan movie en a hmuhnawm teh reng nen engtin nge ni ka mutthilh a chhuah theih zawk? Ka mut lai pawh ka hre miah lo, ka tih chuanin ka popcorn ei lai ka mut thluk san tak bawm ruak chu a rawn lek va va a. Hemi chanve pawh ei hma tang khan i mu thlu tawh. A zawh vek si vang chuanin ka nui ringawt a. A zawh tak si ah chuanin i mut hun chhung chu i hrethiam mai em? Mit siai keuh pah a rawn tih chuanin ka nui leh sak a. Ka mu rei miah lo ania aw. A darah ka beng thak ah ka tih chuanin ka biang a rawn piai zeuh a. Anih chuan en rawh a tawp tep. Min rawn signal vatin a rawn ti a. Kan movie en ber a zawh takah chuanin kan inzui chhuak ṭham ṭham a, rin ai daihin hun a lo kal chak zawk. Taxi la ah haw turin kan inti a, taxi nghah pah chuanin coffee in a duh vangin coffee la tur chuanin theatre lam chu pan leh a. Hma lam ka hawi chu rawk vung zetin ka lam rawn pan a, min hmuh hlau zet chuanin sir lamah chuanin birukna tur ka zawng nghal ruai a. Theatre awmna lam piah step awmna hmunah chuanin rang zetin ka tlan phei a, chhuk ka tum chu a thim em em mai lehnghal. Thih leh thih tiin ka lut thla ta tawp a, ka rilru phili buai tawh bawk nen chuanin ka phone light on na chang pawh ka hre tawh lo. Tinge maw ka hmanhmawh ve em em pawh ka hre lo. Ka nu, ka hmanhmawh luatah ka ke ka rap lek a, ka bawk thla rawk rawk a. A zawl laiah chuanin ka thu sawp niaih a, chap pur chungin ka indap rawk rawk a, ka ke lah chu a na phian leh nghal. Jay, hetah ka awm ania, min lo hmu vat teh, ti sapin ka phone chu ka dap rawk rawk a, ka kawr ip ami chu la chhuakin light chu ka on a, step ka lumna ka en chho chu step hmawrah rawk lo ding reng anih chu. Ring mang khengin ka rak tuar a, a hmaiah thi kai nasa bawk nen a pem nasa tak zet. Min ti hlau lutuk, hetai ngei rawn tih dawn? Vin hlakin ka ti a, ka thusawi ngai pawimawh miah lo chuanin a rawn pen thla hlawk hlawk a. Ka duh lo, Jay lo kal dawn, min kalsan rawh. Min pawm kang nawlh vang chuanin a awm a nem ve ngat ngatin ka ti a, ka phone ken lai mek chu min laksak hmuk a. Ka phone a nih kha min pe let rawh. Ban tuma ka tih vak chuanin ka ke ruh rawn na vin tuk vang chuanin ka rak leh that a. Jay lo kal dawn ka tih chu ka ti leh sap a. A hming lam lo khan i awm thei lo mi? Ning hmel zet a tiin a rawn thaw chhuak hrawk a, ka melh nghal hrep a. Thei lo, ka mamawh miau alawm, ka ti nghal hlak a. Keiin ka mamawh che lawm. A thusawi vang chuanin ka melh haw a, mahse ka thinrim laklawh tawh. Min chhuk tir vat rawh, infiamna mai mai ka ni lo ania, i duh i hmu a, i mamawh loh hunah i ti nat mai mai theih ka ni lo, ka ti nghal vak a. Ka ti nat mai mai thei nih si loh chuan engvangin nge keimah leh khanu vang khan i ṭah? Ka nawmna khawk rum rum chuan i rawn au a, keipawh chu ka phu zawk a, mahse ka chhang duh lo. Engtin pawn awm la, ka rilru sawhsawn ka tum lo. Mit chhing chungin ka ti hmuk a, ka chhungril erawh chu a rawn dik lo nghal vek a, ka ṭah chhuak ut ut a nih chu. Chutiang ti tur chuanin ka ti hleinem che, nui ri hak hian a rawn ti a. Tal thlak ka tum chu a ai nghetin min rawn pawm bet a, zawi muangin min chhoh pui a. Min kalpuina chu a thim bawk nen kan tluk hlauin ka phone light chuanin kalkawng chu ka chhun a. Kawngpuiah min nghat thla a, ka ke dinglam na lutuk vang chuanin ka bai nghal auh auh a. Ka kawngah a rawn dawm chawt a, current man ang mai hianin ka ding khawng nghal chawt a. Jay ka zawng nghal ruai a, Ka lo bo daih si nih chuanin min hmu loin a mang ang lutuk ka hlau a ni mah zawk ang chu. Jordan, i chungah ka lawm e. A sawi zawh rualin kan dinna hmunah chuanin car a rawn ding nghal chawt a. Lo lut ula, a khalhtu nelawm tak chuanin min rawn be nghal zung zung a. Tih theih nei hek lo chu min control ang ang chuanin ka awm ve tawp a, car ah chuanin min nem lut rawk rawk a. Jay nghah ka duh bawk si chu ka melh rum ngang mai. Min pui tur pawhin ka ti lo che, vin zeta ka tih chuanin seat chu a rawn chum dawp a, hepa thinchhiat dan em em hi chu Scarlett te nupa in ang hle mai, car khalh tupa in nui chunga rawn tih chuanin ngaihsak lem loin pawn lam chu ka melh daih a, Jay awm ang tur chu ka zawng thin a, mahse an vang lutuk ringawt. Sam, a ke tina a hospital lamah kal ang, a tih chuanin a tlan chhuak zui nghal mai a, ngaihtuah der te chu ka ngai lo hrim hrim. Ka ti na bawk lo, ka dam, ka ti nghal hmak a, a rawn ner sawk a. Hana, luhlul chhuah suh, i hahthlawn mai mai. Zaidam tak siin a tih chuanin ka lo ner khum vak a. Ka ke rawn chawi kan thut avangin en lo thei ka ni lo, ka ke chu a sen ṭulh a, a vung titih bawk a nih chu. Ka ke, engtin nge hetiang em em hian a nat theih zawk a? Dawm chungin ka ti ṭiau a. Hei hi lawm min tih danglam fo chhan chu. Na ka ti em em lai pawhin fiamthu min la rawn thawh khum a nih chu. A kut chu ka phih thlak sak lawp a. Ka melh nghal hrep a, a hmai thi leh pem te pawh chu engah mah ngai lo a nih chu. Jay! Ka phone rawn ri chu melhin number lawng chauh mah ni se, Jay a nih ring chuanin ka phun chhuak sap a. Mahse ka phone chu. Ka lak hmain a rawn phih thla dawr a nih chu. Min pe rawh, min pe rawh ka ti nghal vak a, car chhung pawh sawi lo chuanin ka ban chuk chuk a, car khalh tupa tan ennawn kan siam hi ni ringawt. Min rawn pawm kang nawlhin a mal chungah min hlang kai daih a, tal thlak ka tum chu min nawm bet tlat leh nghal. I duh chuan la rawh, a kut lehlamah ka phone kengin hla zetah chuanin a dah a, ka melh nghal ram a. A ni lo pawn a na lai hi fawp lah ka pe ang che. A hmui kak leh thi ser ser chu kawkin a ti sup a, ka melh nghal nghek a. Fiamthu nih teh ka ring rum rum a, mahse a mitmengah chuanin fiamthu hmel a lang miah lo nih chu.